Pathian min pe hi lawmthu ka sawi hmasa ber a. Vawiinah boruak keimah tan tak khan i hrethiam lo mai thei a, Pu khan fiamthu ti tak si khan a han sawi chho a, hriat a chhang te amah lo beitu tan chuanin awlsam vak lo a ni. Ka kap let ve duh dawn tho kei pawn a sawi lo zawk e, pawisa vek tho chungin chuan vawiini hian inzingah ka rawn tel thei ka lawm em em a, pakhatnaah chuan khami Chungchang te khan tiang ka rawn sawi kai ve zawk ang a, mahse vawiini hian ka sawi duh chu Missionary rilru puiin Congress ka rawn zawm ve tih ka sawi phawt. Pu Pu Hawla kha kan inthing a, a chak tak avanga chak lo ka chak lo ta sia rawn zawm ka ni lo tih kha ka sawi duh bawk. Ka chak lo tak avanga rawn zawm ka ang lek lek a, ka chak lo tak avanga zawm ka ni lo tih kha ka sawi a ni. Chuan kum sumnga paruk ka ni mek a tunah hian kan sawi duh chu he khawvela Pathianin a min hruaina kawng te han ziak vak chu ka duh maw chu ka pin a sawi ang khan ka hming kan sual chung chung pawh Balan Pathian hriat reng chhan te hi ka pu zo em em a, sual hi ka awn reng a, thil chung pawh chuan Pathianin min theihnghilh ngai lo min hruai a, helai hmun hi min hruai thleng a ni tih Winnie hian ka chiang khawp mai. Chuan min hriat angin kei hi political family, politics atanga tluk kal kan ni vak lo va, ka nu leh ka pa te hi Serchhip thingtlang khua sumdawng thin an ni a, chuvangin petty business man family kan mah zawk a. Amaherawh chu hetia kan han kal chhuak takah hian kan ngaihtuah let hian ka nu leh ka pa te khan ka nu tak phei kha chuan Pu Thena kha tan thin a. PC pawh ni chung lo, mahse Pu Huala rawn kal hnu 1984 hi chuan Peri vang a ni mah zawk ka hria, Peri Mekong thiamna vang ni mah zawk ka hria, ka nu kha chuan a rukin a campaign pui thin, Pu Huala te campaign pui thin tih kha ka sawi dawn 1984 atang chuan. Chuvangin kan pu in kan pu berin a 1984 a Serchhip a a rawn bei ve tan khan kan inpui ka pa te inpui Pu Kapchawna te in kha A iptepui hman nan a hmang a ni tih a sawi duh a. Tin, vawiini hian kan sawi kai lo tur chu kan senior leader te min lo hria sela, luh chu ka rawn duh ve reng tawh. Mahse, Pu ber nen hian special relationship kan nei a, background kan background kha a kikawi ve lutuk a. Chuvangin, thinlung leh tih tak meuh a a ni nan min lawm duh dawn loh chuan ka lut thei bik lo a ni. Tawngpawng rawn uai ka duh bik lo a ni. Chuvangin ka pi leh pu ten rilru thianghlim taka inphal taka min welcome thei ni tih ka hriat hnu tun Sunday ah khan ka va tlawh a, kan inah ka va leng a, khami nu khan ka rawn lut ve chauh tih kha min hriat pui ka duh a. Tin, ka pu in thinlung leh tih tak meuhin min welcome a. A sawi ang khan vawiini atanga Mizoram Pradesh Congress Committee hman tangkai char char tura rawn inpek a ni tih kha kan sawi leh duh bawk a ni. Chuan ka pu chanchin hi amah nan sawi ang khan Lalthan Pu Lalthan Hawla vanga lar a ni a tih deuh hlek khan Pu Hawla kha mi ringawt kha ni lo a, kei leh Pu Hawla inkar hi tlem te sawi kai lawk ka duh a, chu chu kan Congress member ten min hriatpui ka duh a ni. San School Supreme pakua khan May thla ah B-Tech Mining ka rawn zir zawk a ni. A sawi ang khan Mizo zinga mining engineer hmasa ber ka nih avangin Mizoram ah thawk tur mumal awm lo a ni. Chutih lai chuan Pu Hawla hi Chief Minister thar a ni a, thar hmel a tan chiah lo chiang lo a, Serchhip ah bial fangin a rawn kal a ni. Kha kha ka zir chhuah tir lampang a ni a, tah chuan ka nu hmelah khan ka nu hei mining engineer chu ka rawn zir chhuak ve tak na chungin Mizoram ah hnathawk tur awm dawn si lo a, Vairam ah ka thawh zawm a ngai dawn ni aw ka ti a ni. Vawnia nihna takah chuan ka sentimental lutuk a ni. Ka nu leh ka pa te la dam phei se chuan van atangin min lo en ka ring a, an phur ve tho chu ka ring. Chuan ka nu ka mithla lo thei lo a, ka nu khan ngawi rawh mama chuti ringawt chu a dik lo. Vairamah kum nga vel zir a, engineer chu zir chungin hnuah Vairam a thaw leh nghal ai chuan helai velah school ah thawk mai nge aw ti ta tlat mai ni. Chuan Pu Hawla lo kal a, Pu Hawla i va hmu ve teh nga ti a ni. Serchhip IB ah an thleng a, chu chu South Africa Sumei pakua a June thla vel a nih hmel a. Ka nu nen kan va phei dun ve hnak hnak a ni Serchhip atangin. Chuan ka nu hian Piri hi a be ru se se a, hei ko mah in ti a, chuan Piri hian min ko lut ta a ni. Tah chuan ka pu hi a lo thu a, Ka nu khan thiam takin, ka nu kha tawngkam thiam deuh mai nia, tla chawp ngai deuh mai nia. Ka nu khanin ka pu hnenah hian, Ka pu hei ka fapa hi a zirna tur Pu Thenphunga'n a ngaihtuah tawh a, nangin a hna tur i ngaihtuah ve ngai ni ti ta ni. A dah thiam ang reng khawp mai a, awlsam te si khan Pu Hawla kutah khan ka hna kha dah mai ang. Chuan eng emaw i rawn pass chhuak a tih ka nu khan ka pass chhuah kha a hre lo a ni, lehkha thiam a ni lo vangin. Chuan ka pu hian ka darah hian a rawn kuah thuk thuk a, engmaw tlangval i pass chu a ti a ni. Ni chuan ka pu BTech mining a nia, mining engineering a nia ka ti a, chu chu eng lampang nge a ti ve hu a ni. A hrethiam lo a, vang chu Mizo Mizo zingah mining lampang khan ka thuk loh hlawm em avang khan chuan ani chuan Mizoramah thawk ve dawn ta la khawiah nge i thawh thei ang tih min zawt mai. Kei chuanin ka pu min chhawr tur chuan Industries Department hnuaiah hian Geology Mining Wing a awm ve a, tah chuan min min thlen min thawh tir thei ang ka ti a ni. A ngawi vung vung a, chuan i plain paper in dikna rawn ziak lo ti ta a ni. Ka ngaihtuah leh thin a, lu leh thla te te kha lai hun leh tur vawiini heti kan inthawh ta te ka ngaihtuah hian chuan Ka nutei te dawrah ka tlan thla a, full step in full step phek khat ka dil a, tah chuan to the Honourable Chief Minister Mizoram Camp Serchhip Subject Application for Appropriate Post tih chu ka dil. Hna rem chang chang ka dil ve tawp mai nih thu kha. Chuan ka vai ta tlem zawng ka ziak thla a, chutah chuan ka pu hian en vung vung a, a sap awm te pawh chu i va thiam ro ve, i vei kha dil nan mi awm siam thei ni e ka pu ka ti a. Chuan a ngaihtuah vung vung a, application chung lampang ding sir kilah chhoah khan Let us try to make use of his qualification please tia ziak leh pen tui hring khan HV Lalringa Commissioner Industries tih kha a thai bawk a ni. Chuan Aizawl ah i chhuk anga he pa hi HV Lalring hi IAS officer a nia, i zuk hmu anga lo ngaihtuah sak ang che tia. Chu chu June thla tir lampang vel a nih ka ring a, ka inhmuh kha. Chuan ka chhuk thla a buring ang chu kan bia kan ti chho nek nek a, Sangkhat Zakua Sawmriat pawh kha mi tha bawk June thla chhung khan Assistant Mining Engineer hna khan min siam chawp sak ta a ni. Hna pawh awm lo a nih chu. Hna pawh kha la awm reng reng lo a mahse Mizoram Chief Minister berin a bial mi ka nih avang te a nupui piri leh ka nuikhawm reng vang te khanin dan awm e awm lo e ka ti lai khan MPSC hi la awm ve lo a. Dan awm e awm lo e ngaihtuah lo khan lo i chhawr ang u tih khan a ziak tawp a kha kha min chhawr tanna ka hna hmu hmasak ber chu ni a. June ni 20 Service Boy 80 pakua khan kan pu Pu Hawla duhsakna liau liau avangin sorkar hna hmasa ber kha dan dik leh dik lo pawh ngaihtuah lovin ka thawk ve a ni tih kha ka sawi duh a. Chuvangin khami vang khan ka pi leh pu te chungin lawmthu ka sawi lo va. Vawini hi ka sawi ni nghal sela min pawmsak se a ni. Hna ka hna hmasa ber 3555 ka hlawh a ni. 3555 hlawha Group A Officer ka thawhna hmasa ber kha an ni min duhsakna vang liu liau a thawk thei ka ni tih kha min hriatpui ka duh a. Kha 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 mi tuma Pu Hawlena pen tui hringa min ziahsak kha a inti hre deuh chuan pen tui hring kha chu an duhsak tak tak te an ziah nan nia an ti a. Ka lawm khawp mai, ka hmu hmeltha em em khawp a, vawiinah pawh la hmeltha tho tak lo chungin a ni. Chuan chu chumi hnu chuan ka sawi zel ang a, chumi hnu chuanin Mizoramah kum thum ka thawk ve chho ta a, mahse mining engineer ang khan tih tur a lo hmu man lo va, mining engineer chuan leilung hausakna laihchhuah kha kan hna a nia. Mahse laichhuak tur chuan a zawngtu geologist ho khan an zawng a ngai a ni. A zawngtu ho khan an che chhuak si lo a ni. Chuvangin Mizorama ka hna tha tak Group A officer nih ve kha awmzia awmin ka hre lo a, chance ka hmuh avangin khawnge Vairamah nakinah Mizoram atan kan la tangkai leh zual zawk thei nan tiin ONGC ah 1992 Mizorama kum thum ka thawh hnu khan ONGC ah All India exam in Ka lo ka pem san leh a ni. Chumi ka pem san chuan 1992 June thla a Mizoram ka chhuah san leh dawn chuan ka thinlungah tak pawh Mizoram tan la tangkai thei tur zawkin Mizoram ngai em em in ka hmangaih te leh min hmangaih te ka chhuah san a ni ka ti ve thin. Mizoram hmangaih avanga Mizoram chhuah san ka ni tih kha ka insawi ve lawk duh ni. Chuan kan kal chho nek nek a. 21% hun ela ka intawn nei tam ah chu chu kan siam lawk duh vang chu ni. A tawp lamah Congress ka zawm chhan ka sawi ang. Chuan 2011 Christmas dawn a ni a, Chutih lai chuan Facebook a lar tan tawh a, chuan Zoram Thlirtu Group kan siam ve a, tah chuan Hmuifangah sawn November ni 11 ni leh pawn 12 ni ang, 2011 ah khan kan lo picnic ve a ni. Chutih lai chuan ka nau Doctor Awmpuia hianin kan pu hi Medical Officer duty angin a zui ve thin a ni. Chutah chuan a bial fang kha rawn haw a, Hmuifang tlangah chuan kan lo awm laih laih a, Ani khan i u Puia khan ka u te ni saw a tia lo hrilh a chuan kan pu hian i u chu thu han ko ve teh ka lo pe mai mai ang a tia kan min rawn koh tak avang khan kan ti ti a ni. Tah tak chuan thil pakhat ka sawi duh chu Pu Zoramthanga te pawh kan hre tho a, hruaitu dang pawh kan hre tho a, Pu Hawla progressive mind neih that zia leh changkan zia ka sawi kai dawn a ni. Khatah khanin Ka han ti tia, 2011 khalai bawr vel kha mei duma gas an test hlawh tih hlim chhuah na ni. Mei duma gas an test a, chu chu flaring an tia, an hlawhtling a, tah chuan ka tia ka pu ka pu hnen chuan ka pu chu van nei khawp mai hei in sawrkhar chhungin gas te pawhin laih chhuak dawn a nih hmel a. Amaherawhchu chu gas laih chhuah ringawt hi a percent a royalty a chhiah ringawt 12.75% ad valorem hmuh ringawt hi a tha ber lo a nia, an laih chhuah zat an zep anga a laih chhuaktute zingah kan tel ve lo phei chuan kan dawng der thei nia ka ti a ni. Ani hian bright lutukin a thu tha hrut a, a thu tha hrut a chuan engtin maw i tih i ONGC ah chuan chutiang a thawh ve ngawt theih dan a ni a ti a ni. Kei chuanin ka pu ka te ka sawi chuan Ministry of Mines ah khan ONGC atangin ka lut leh tawh ka tih lai khan Ministry of Mines aiawha Khasi ho West Khasi Hills a Uranium an laihchhuah tumna lamah khan an negotiator ah khan ka lo tel ve a ni Ministry of Mines aiawhin North Eastern River khan chutah chuan Uranium Corporation of India ina Khasi ho an hnathawhna tur hmuna chhung tin hnenah mining emaw geology emaw an zirtir anga an an sponsor vek anga chutah Uranium Corporation of India an thawh tir zui leh ang. Chu chu an package special package a ni tih kha ka hrilh a ni. A man em em mai ni. Tah chuanin a ni leh te ngawi vung vung a hriata i rawn chhuak ve em? Chuti chu i rawn chhuak ve em dawn mi deputation a ni ta a ni. Deputation a chhuah kha ka chak tho a. Ka pu, timing khawp ang ka ti. Timing khawp ang chu ka rawn chhuak duh lo ka ti a. Kan sawi duhna a ni, a ni mi hrilh dan tak mai chuanin he thil ka sawi uar nasa chu hemi affidavit case ah khan min rawn sawi thin avang a nia. Ka pu ina, kan pu ina min hrilh dan takah phei chuanin April thla 2012 velah thawk tan turin lo ingaihtuah ruat hi a ni. Chuan i biodata min pe la, i nu lung in phun zawhah i rawn chhuk thlam a, i rawn dang a chuan a ti ta a ni. A chhiar tak chuan ka pe ta, mahse in ko chhuah kha a awm ta mai lo a. Chumi ko chhuah awm ta mai lo a chu kan zir chiang a, kan thiannu pakhat Industry Secretariat ah a thawk a. An ina min hrilh dan chuan kan Chief Minister chuan chhuak turin a duh che a, a duhsak hle che a zia dan ah pawh. Amaherawhchu i thawhpui tur te hoin an huphurh che ni, an phaw tlat che a ti. Chuvangin pressure hran hran an siam a, pu tan pawn ti ngaihna a awm lo va, chuvangin appropriate post not available tiin ka rawn chhang ta che ni kha a ti. Chu chu ka hre reng a, khatia affidavit test boruak kan hmuh lai pawh khan mi tam takin Pu Hall an lak chhuah a tum a, a lak chhuah leh theih loh avangin a ti tau ve a, tin a bei ve ni an tih kha dawt a ni tih ka sawi duh lo a ni. Kan pu khan min duhsak lutuk a ni tih ka hria a, amaherawh chu politician te an nia, duhsak tih lan vak aiin political ramification an tih, political effect tur kha a ngaihtuah ve lo thei lo a, chuvangin ka rawn chhuak ta lo a ni tih kha ka hria a, chuvangin kan pu hnenah lo thu ka sawi duh tho a ni, ka sawi tho a ni tih kha ka sawi duh a. Tin, chumi hnu leh chuan ka han chhuak han chhuak tan a chin a, a sawi chhuah kha niminah mahniah an ina ka len khan a lungngai duh suh tak tak ah chuan mi hian bei nasa lo tia sawi chhuah a duh ta sawi khan sawi chhuah ta a ni. Keimah case a kha hmun tam takah forum hrang hrangah ka sawi tawh a, vawinia ka sawi chian leh duh chu kan pu ber kher kha ngatinge ka beih tih hi sawi ka duh ve thung a ni. Kha kha. Kan pu bera kha ka huat vanga bei nia min chhuah tlat an tum a ni. Chutih rualin vanduai thlak tak, vanneih thlak leh vanduai thlak takin ka u Ramzau leh Serchhip an political in an inbei ve chiah thung bawk si a. Chuvangin an unauin Pu Hawla an bei ni tih hi min kan sawi loh pawh khan an ngaihtuah duh dan a ni tlat mai ni. Khatah khan ka hmeichhiat ka sawi lawk ang a. Orissa atang ka rawn sawn hlim a 2017 a. Tah chuan Mizo pa ho kan tih ti a, mahni chu Pu Hawla te rawn kal a, va hmuh kan tum a, kan hmu thei lo a, an ti. Ngatin hmu thei lo ka ti a, helai New Town ah hian in an nei a, in sak lai an en a ti a ni. Chuti chu maw an hmanhmawh ni dawn chu an haw leh hmel ti reng a ni ni pawn. Chuan kei khan office ah khan ka awl ang reng thin a, tia kan ti ngaihtuah ngaihtuah chu lai chuan Mizoram ka vei zual lai nia ka ti mai a. Tah chuanin kan en kan en khan mi dang dang affidavit pawh kha ka en kual ka en kual a, Serchhip bik kan khua bik affidavit kan kan en a, tah chuanin an Calcutta in neih ve tawh hman si kha an ti lang lo a ni. Tih kha ka hmu thiam ve nghal vat a ni. Chuan ka ngaihtuah awm vang a, hmun dang dang pawh kan en kual a, mak deuh mai chu heti awm pawhin hman an hriat a, kan mla candidate tawh reng reng te hian affidavit pawimawh lutuk hi kan ngai pawimawh lo tlat mai a ni. A nihna takah chuan election affidavit hisap hian min ngaihdan kan candidate chungah an siam tur a ngaih a nih laiin kan la easy hlawm em em a, ka pu ngei pawh chuan a sual vang leh a zep duh duh vang ni lovin uluk lutuk lova mi tute emaw lo tihtir a sign dik mai avang khan kha property kha a miss ve ni. Mahse ka hre tho ang ah kher kan thlan san ka sawi na chan chu ka ngaihtuah vung vang a, khawi lai bial cheng hming deuh hlek independent candidate false affidavit kha lo buaipui la chuan effect awm tho a ni ka ni. Chuvangin khawngaih ram kan hmangaih kan tia. Chuvangin a Chief Minister ni lai ber hi bei teh ang ka ti a ni. Tlat mai ni. Chief Minister ni lai bera kan bei a, kan tih buai chuan inthlan leh chuan affidavit a fel fai tho dawn tih ka ngaihdan ni hle a ni. Chuvangin mimal inhuatna a bei ka ni lo a ni tih ka vin ka sawi nawlh leh duh a, hei bak ka sawi tawh lo vang a, sawi pawh ṭul ka ti tawh lo a, mi awisak leh sak lo chu inthu ni tawh sela, anmah leh mi hian an hrethiamin ka hria ka lawm a chu chu. Khami kan thil siam tho at vang khan 2018 ah chuan affidavit a fel fai tho tih kha a sawi mai. Chuvai kha kha Pu Hriata Chhangte ina Pu Hawla ka beisat hi a ni ringawt lo va, Pu Hawla ka beihna kawng a hmasawnna kan nei pakhat a ni tih kha ka sawi ve. Chutiang rilru pu mi chu ka ni tih kha ka sawi dawn a ni. Mi an lal emaw lal lo emaw, siam an ni emaw ni lo emaw lampang ka en lutuk vak lo va. Ram leh hnam ka veina kawngah chuan awm ang ber, most effective, tura kha ka thlang ve thin a ni tih kha min hriatpui ka duh a ni. Chuvangin ka hun min hriat sak a, ka pin min hriat sak bawk a, vawiinah pawh inzinga rawn ding chhuak ngam ka nia, an thinlung takin min welcome lo se chuan ka rawn in buarti lut miah lo ang tih kha ka sawi duh bawk a ni. Chuan nichin khan a sawi a, a luhlul te hi ropui ka ti hle thung a. Dar kar bi em em chu ni ka ring lo a, box an din tir a kha dar kar khat a tling lo hlek ka ring zawk a. Chuan a ding a ni ka hmu ni kei pawn bulah kan thu ve a, kei pawh ka khawngaih ve deuh a ni. Chuan CJM khanin ka pu thutna i duh em ti a, a ngai lo, ka fit alawm ti tlat mai ni. Ka ngaihtuah khan a upa tawh lamah a fit mai vang a, luhlul mai mai khawp kha ka hria a, a luhlul te te ka ngaihsahna a ni ve leh lo thung a ni tih kha ka sawi ve duh. Mipa chu tih tawh vek vek ah chuan seh ve tlat tur, luhlul ve tlat tur a ni tih kha ka ngaihdan a ni ve a ni. Chuvangin vawiini hianin khatia kan sawi pawp pawp karah khan Piri pawh ka pi pawh kan inneihna a rawn kal a, A ka pui nasa in kha amah zawk hi chu ka chi mai mai a, ka pi hian chi mai a duh lo va, Lal hriat reng lo kal teh a ti a, Lal hriat reng tih min rawn ni, min kum in i nu chu la dam se tih em em chu i sual lo ang mawle. Ka pi awareness campaign min nei lo hei hi good vang a ni nia ka ti a, i awareness campaign hian min awm tawh khawp mai ti. Veinia hlim takin kan nui ho leh thei hi ka lo awm a, tin nizanah Missionary pastor pakhat in rawn phone a, Pu Hawla te nen Pi Rita kan thu ho thlalak kha a lo hmu a, mittui tla eng lo in mi rawn phone a ni chu. Ka mittui tla lek lek e rawn phone lai khan a ropui dan viau pawh rawn hmu thiam a ti. Mizoram a inbei lar lutuk te kha hlim leh mual taka kha te in thu ho a, an party i bei pa ngei party president a hnuai in zawm leh ngei mai tur kha Ka ngaihtuah thin a, Pu Hriat, heng bak a sang Mizo Kristian nihna awm thei ka ti lo tih. Mimala in in haw miah si lo a, hei boxing ground an va in tek a, in hnek zawh a in kual leh a tih tiang chiah khan in ti leh thei kha, kha mi kha sawi lar deuh te rawn ti a ni. Kan Kristianna kawngah hian ka pui nasa em khan khuba lak zawng ni lovin kan in fight na ah khan thil tha duh vak lo in fight a nih avanga in hriatthiamna kha a rawn hmu khan chu Pastor chuan. A hming te pawh ka la thlap a nakinah Congress ka zawm hnu pawh an inhre zel dawn ni aw ka ti a. Number te pawh ka inlan a rawn man dan kha ropui ka ti a, nihna takah chuan Vawini ka sawi hnu chu khawvel thil tak ka ngaihtuah chuan rawn luh hi mamawhna em em ka nei lo. Ka rawn inti mual pawh mai mai a maw i Congress ho maw Pu Hawla te nupa bikina rahrualna chance anga min sawipui pawn awm ve tho. Mahse, khami bak ngaihtuah chu Congress ka luhna chhanah ka lo lut dawn a ni tak ang a. Kan special background te chu ka sawi zo tawh a, tiraw ka pi? Ka pi pawn min pawmpui a, ka pin a pawmpui, min pawmpui chuan pawmpui a ka ngai ringawt ka pe chuan in. Chuvangin kan sawi duh lai tak chu khatia kan inkar special background hi buai vel ka sawi felin ka hria. Chu min awisak leh awisak loh kha chu in thu nia, ka thinlung takin ka sawi a, chu chu an ni na nia, min awisak lo hram dun hi chu in thu ni sela, Pathianin a hria. I spirit zang khai lutuk ah leh kan inneih mi te pawh lo kal ve ngat a chuan rawn kal ve ngat a nia, ka nu thiannu a nia, Aizawl a hna ka thawh ve lai ka nu a lo kal pawn Piri dinah hian a riak chhuak chiang a ni, Piri hian a rawn awh tir thin a ni tih kha hrein a chutiang khawp a family a inneih chu kan nia. Marawh chu Pathian remruat dan hi hi kawi ve khawp mai. Natna kan fight natna dan kan khawm leh a, khami kan thlalak ringawt te pawh khan kan missionary pastor te rilru ah nasa takin a lo thawk a ni tih ka vawiin hian ka sawi duh a ni. Chuan mi hriat angin kei chu sorkar thawk ka ni a, kum riat vel service ka la neih laiin ka rawn bang ta a ni. Ka rawn ban chhan kha hetah Mizoram hmangaih avangin Sangkhazual Sangkua pahniha Mizoram hmai avang Mizoram ka chhuahsan ka tih kha. Ka hnathawhna khan la awm chho char char ila chuan tuna Director zual te kha ka junior a ni. Kum 10 vel board chu Director pawh ni ve thei tur ka ni. Mahse tih tur awm lova Director nih kha awmzia awm ka ti lo ni. Ka chhuahsan ta a ni kha. Mizoram hmai avangin 1992 ka chhuahsan a, 2018 November thla tawpah Voluntary retirement in kum rei deuh tawh service la neiin Mizoram hmai bang lut a haw leh nei. Ka haw duhna chhan pawh chu kum 60 nia full pension kan nei a, ram kan vei chuan mipui ten min ngaihdan ah e time pass nan an hmang ni maw min tih ka hlauh ve tho vangin la fit teng tawng bike te la khalh peih laiin bang te kha te ka rawn bang ri stop mai ni maw chu chu ka rawn bang chhan pawh he ram leh hnam tan hian eng emaw tih ve ka duh ni. A zatin ka za cheng mai a. Vai ram awm te chu nuam lutuk hei Bhubaneswar te phei chu nuam lutuk a ni. Engkim a lo ka sawi lawk anga insawi theih nan leh kan hnathawhna chuan company hausa dil tu kan ni. Chu chu aw chu chu a kut te eng nge duh eng nge duh sa an ti mai ni. Khami kha ka bansan duh ve tlat a ni. Ka insawi theih nan leh a. Vai hovin a min pampering lutuk a kha a nuam ve reng hmun chu. Sum leh pai harsat a awm lo. Amaherawhchu khami ringawt a ka kal kha chuan Mizoramah ka hmangaih te leh min hmangaihtute tan engmah contribution ka nei dawn ka hriat loh khan ka rawn bang risk nei tih kha vawiin hi kan sawi ve leh duh a. Chuan ka rawn ban hnu khan 2018 November a voluntary ka rawn bang a, April 2019 MP kha kan ti leh thut a ni. Mi tam tak mihring cheng lo chuan MP ka tih khan bjp ka ni tawh maw nia, bjp ka la ni lo. MP ah khan MP ah kha chuan tin pawh ka inring chuang lo. Mahse Mizoram a MP kan thlan dan leh ah khan MP kan ngai pawimawh lo a, party tin te pawn mla tling thei tawh lo an senior te an dah bawkna chi khat fill up fill in the blank anga an hman thin a nih avangin a tha ka ti lo a. Mizoram in MP pakhat chiah kan nei a, chu chu Delhi tlangah for lutukin smart lutukin a che tur a ni tih kha ka ngaihdan a nia. Chuvangin MP ka rin rawlh a, ka lawm em em a, chumi tam tak sawi dan pawh a ni a, MP ka rin rawlh ve avang khan MP candidate an thlat a thuau mai ni. 2019 MP inthlan khan Mizoram political history ah MP candidate kan nei that ber tum a ni an ti. Chu chu MP kha class leh deuh vek sela MP inthlan kha tui ve deuh vek lo tih kha ka rawn MP candidate ve chhan a ni. Chu chu kan hlawh thleng a lo ka ti a. Chutah Mizoramah chuan party base a ngai tih kha ka man ve leh nghal mai a. Independent in khuhriat a chu tha, mahse tui dawn chuang lo an hian ruat lo mai ni. Chuvangin party base lo chuan engmah a tih theih lo a ni tih ka hriat avang khan ka ngaihtuah vang vang a. Mnf, Congress, zpm tih vel ka ngaihtuah lo, bjp an lut thei ka ti ta a ni. Bjp ka lut duh chhan ka sawi lawk duh a, Congress ka lut duh chhan nen a inang vak lo a. Bjp kha central an la chak si a, chuvang Mizoram ah Pu Zoramthanga sorkar kha a nawi ve a ni tih ka hria, sum a duh a, central atanga sawi chhuah hnu vang khan. Bjp na Hindutva movement an tui em avang khan Mizoram ah pawh Yoga tih te school ah la introduce dawn a. Chutah chuan kan state sorkar mnf sorkar khan an Hindu vang ni loin an pawisa duh avang khan bjp sorkar kha an hnial ngam lo ang a, chuvangin Yoga te kan sawi mawi mai mai ang tih ka hlauh avang khan bjp ah bjp movement ah do turin ka luhchilh a ni. Chu chu mi hrethiam kha chu ka bjp lu chhan kha beisei dan ka nei vak lo. Mizoram bjp chu an lian anga tih pawh ka ngaihtuah vak lo. Amaherawh chu Central a bjp vung lutuk kha Mizoram sorkar a mnf hovin an ngam dawn lo ka hriat avangin Yoga rawn introduce pawn no, we don't want Yoga, we want Kung Fu ti ngam tur pawh kan lo duh a ni. Chu khi chu ka bjp lu chhan a ni tih ka kan sawi mawl. Amaherawh chu bjp kan han lut a, Central bjp, Mizoram bjp engah vak mah ngai lo. A ngai nep the the lutuk tih kha ka hmuh avang khan Mizoram bjp awm kha an awm zin ka ti lo va. Bjp kha July ni 11 2016 ka lut a, May ni 11 2020 ah bjp ka chhuahsan leh a ni. Chuan bjp ka chhuahsan hnu kum khat tling lo hlekah Serchhip ah by election a rawn awm leh dawn a. Bjp kan den nei ve duh si a, i Serchhip khua ka ni a, ka u Ramzau an a ti dawn lo tih an hria a, chuvangin he pa hi sawm teng an ti a. Bjp atanga vanna ka theih luh hnu, bjp ka chhuahsan hnu khan Central bjp ten min rawn thlem ve leh ni. Inah vawi li vel a rawn leng a, ka tlanna chu bjp ka bang tawh, vanna ka theih lut tawh, ka ti thei tawh lo ka ti a, anni chuan i vanna theih luh kan hawn lo mai ang an ti a ni. A pawisa ka nei lo ka ti leh a, i pawisa mamawh kan tum sak vek ang che an ti leh a ni. Chuvang chuan eng hmel maw ni leh a engmah kan ti chuang lo a, kan khua te nia. Chuvangin bjp pawisa an chhen an min pek dawn chuan bjp pawisa a tam thei ang theh thang ila ni chu tih kha ka ngaihdan a ni. Ṭiak mai lah ka khaw maw chu. Chuan ka ngaihtuah ang vang a, a nuai zau nuai zan 300 te min pek phei chuanin Serchhip a mamawh fe fe ho kha an han pe kual ang a, short term politics chu ni ve mai hi a va ti a. Long term politics ni phah lo mahse la short term ah khan mi mang ang te leh kawng hrang hrang a pawisa mamawh te kha ka han sem ve kha ka duh avangin ka chhuak ta bjp ah khan ka lut leh a ni lo a ni. Bjp a lut a a chhuak a lut leh min ti thin a, thenkhat chuan Pu Duhawm i chhung dawn ten an ti a, Pu Duhawm an line ah kal an hlau em em a ni chuvangin ka insawi duh chu bjp kha ka lut a ka chhuak a chumi hnung ka lut leh tawh lo, ka chhuah tawh hnuah bjp candidate in Serchhip ah player chu ka ding a ni. Aw kha kha mi hriatpui ka duh, ka ti chho ta chhan pawh bjp bjp central bjp pawisa hman ka duh sak hman sak leh ka duh. Chuan engmah ka duh angin pawisa sem tur kha tam ta lo a, tam tawk kha chu kan sem tho a, vote zet in sem khan ka rawn duh lo ta a ni. Nizathlak em em ka sawi duh chu bjp bang tawh candidate leh ka nih avang khan Serchhip constituency bjp khan min ring hlel nghal a ni. Ka han thleng kha bjp examine member awm ka tia 111 vel a ni a, 111 in buatsaihna chu Turin ka inbuaipui hman lo ang hrim. Chuan bjp leh bjp an buaipui ru ka ti a ni. Bjp leh bjp an buaipui ru tiin ka chhuahsan tawp mai ni. Chuan chung te ni vang chuan kan boruak a tha lo chho reng reng a. Inthlan dawn ni hma ni tih khatah phei kha chuan bjp ho reng reng khan min ṭin san a. Polling agent pawh tumah an ni duh lo va. An puan dan tak phei chuan bawm an khar. Bawm khat kha um zia leh chiah lo mahsela EVM ah chuan Pu Hrem chhan te kha bjp lo te kha an hmu chhuak hman a ni. Chuan chumi hnu chuan ka awm chho leh a, social activist leh advocate ni angin ka ram vei zawng te kan ti chho ve nap nap a, sorkar zim tawh zawng ten bak an la a. Amaherawhchu thil pakhat ka chian em em a chu India ka chian em em Congress pawh an lo chhan kan kan sawi duh tak ah chuan Party base lo chuan thil ti harsa ni tih ka hmu ni. A vang chu sorkar kha siam that tumin han nei ve thin mai la, ruling a awm ho khan thil dik tih hram hram aiin thil dik lo tih hram hram an tum tlat a ni. Chuvangin khawnge a ruling tur party bera ka ngaih ka enkual vang vang a, Congress hian la kham bet dawn 2023 a kham ve ka chance an nei. Inneih dan kha ka rawn hmu thiam a ni. Chuvangin Congress ah an lut ve risk bawk hle ka ti a ni chu. Chuan Congress hi a tun em a, a hmun em a tih vanga lut bawk a ni chiah lo tih kha ka sawi duh a. Mahse kan en vang vangin Mizoram pumpuii ka ngaihtuahin Congress hi lut ber a, khawtinah awm thei pangngai, mi pangngai chin khan lo Congress tur a, head count in a tam ber ka ring bawk a. Chuvangin. Pathian hre chunga, Pathian tlei chunga hma kan lak tak tak chuan Congress ka kham bek dawn a ni tih kha kan sawi duh a. Chuvangin in Constitution te ka chhiar a, ka lawm em em pakhat, ka phur te pakhat ka sawi lawk ang hei. Constitution dan pui in lo nei hrang hlak a, Indian National Congress pawh in lo ti lo a, Vai pawl tih tur pawh in lo ni lo hrim hrim a. Helai hian Functional Autonomy hi a lo nei a, hemi Functional Autonomy pawh hi state dangin an nei lo a, kan Pu Hawla, Pu Hawla pawh lakna ah Indira Gandhi hun lai atang khan Functional Autonomy bik hi a in lo pe chu a ni a, chuvangin Delhi Connect-si kha Mizoram ah hian independent in in lo awm chak chak reng a ni. Tah chuan helaia in in thil tum pakhat hi kan chhiar lawk lai in chhiar ve tawh lawk mai thei a, pui ka tia hei hi rawn luh chhan pakhat a nia. Ka thai sen chuai tawh a. Helaia a thil tum leh inngahna tihah hian a palinaah hian kan duh vang ni lova Mizo hmanthlak chak chi hrang hrang te, rorelna hrang hrang hnuaia then darh a awm te India ram chhunga rorelna pakhat hnuaia dah ti hleuh a ni. Indian National Congress Party ni ve si khan Burma leh Bangladesh a unau te lak khawm hi lo tum a ni. A tui em em chu a ni. Kan future politics a ni chu a ni. Chuvangin Congress kha ka yes rilru daih tawh a ni. Mahse atang khan Rajasena sawi nu Pu te phalna welcome na kha ka nghak ve deuh a, mahni hmu kher ka duh ve ka hmu tan ka lut a nia. Tin, chumi rual chu ka sawi chu hei ka awm hlim a, ka pu hi ka pe duh a. Hei hi Mizoram map, Mizoram Assam map a nia, ramri ka tui em em tih kha min hriat pui em a. Hei hi Survey of India ina an map nei thar ber 2010 edition a nia. Hei hi mnf ho khan mak deuh pawhin kan sawi kai lawk ang a, First March 1966 a independent an puan khan a tuah khan India khan independent rule a ti sela an map a khan lo nei reng reng lo kha lo ni. Independent pui tur a kha kan independent pui tur ram hre lo kan lo chhuak ve tawp mai kha lo ni a. An ti nek nek an ti nek nek a, amah Pu Duma tawngkam takin vai umna kual vai umna kual kawi ni ni chhuak vek hnuah khan kum 20 hnuah June ni 30 ah hian ka pu te hma lakna avangin Mizoram inremna leh muanna kan duh avangin Congress hma lakna avangin a rawn chhuak leh ta a ni. Khami an rawn chhuah June ni 30 sanga square 88 kum 20 an tei hawi hnuah khan Section 6 of NERA an tih 1971 North East Areas Regulation Act Section 6 kha an rawn hmang ve leh thlap mai a ni. Marawh chu kan zir chiang ka sawi chiang thin a, Amina hruaitu pawhin Section 6 chu an chiang lo reng reng nge an chiang lo. Chuvai engmah chiang lo a an vak chhuak ta, engmah chiang lo bawkin state ram ri tur chiang lo an rawn lut leh a ni. Chuvangin ka pu te leh helai ka hruaitu an lo hriatpui tur ka duh chu mla pawh tanpui mai dawn. Ramri ngaihtuah miah lo independent sual a, an state boundary tur hre miah lo an awm ho kha chin fel pui mai dawn ni. Chu chu Congress hian kan agenda an dah dawn nge dawn lo ka thiam chiah lo a, chu chu ka pu hian a mi copy min lo neih sak zel a, map pawh hi ka lo present a che. Actually, that's up, this is a encyclopedic map that was uh, has been the latest edition. And it is, it is with, the, with the help of you people, uh, the, the League and the MDCC, I think we can do something about Assam, Meghalaya, Assam Mizoram boundary. It's very easy. There is a well-established you know, line of actions. Chuan kan lawm a, hei I'm so happy that you are there. This is very intrinsic. People are worried about the boundary. I think the Congress party in Mizoram can do something about it. It is one one agenda I have brought in. Chuan chu lo lah chuan sawi duh kang a amarawh chu ka sawi buat buat tawh lo ang a, chin a ka pu sawi kha a lo nawt a. Vawiini hian nimin ah ka inpe tawh a scholarship scholarship ka ti Kulikawn ah unit one ah cheng a ka pe tawh a, a cheng a pek na khan lo ti lai phian a. Chuan vawi a min lawm lut a, vawiini atanga ka sawi tur chu ka pu sawi ang khan a remchang ang a hman theih turin ka rawn lut.